Awle vawiin hi February ni 27 zirtawp ni ni lai atang hian bul tan ang aw Satrawm Golden Jubilee kum 1951 khawsat tute Hrangliana Bualkula phun ni ni sawmhnih pa ni 27 thla 12 2002 a ni e umm Satrawm field pawh hei ro ruap mai le thal tan a. Umm tih hi ni mai hei satawm hi tah han bazar thlang lam tah han thlang lam a awm a ni a tian rambuai hnuah in fiam pawh a theih tawh lo a thalai pawn awm lo a ti hian field te pawh a hnim ang reng khawp mai. Helai atang bul kan tan leh dawn ni aw tuna kawng chhak lam zawng hi samiauh a ni a tlak lampang umm field chin chumi kawng phei zar zar saw thlang lam vei lampang satawm a ni a. Umm kan thlir ho zel dawn nia ka video te tir tang tawp thleng min lo en sak leh dawn nia aw tichuan like leh subscribe kha min lo ti leh hram dawn nia aw hei ka nu biak hi a thil siam hi kan en ang chengkawl siam tui dan aw chengkawl ania tui a lei a i bahkhawr te khanghu te purun kha aw a telh tawh a purun sen leh purun var ti hianin cooker ah chhuang hlar hlar mai anga ka mukbang haw ang an inah. A tui lo thei lo a ni. Chengkawl pawh hi chhum tawp hi tui lo ti hian a bawl hlo a zir hian a tui a. Tui dawn khawp mai le. Ti hianin maw chengkawl siam tui dan te lo zir ve ru. Hei hi a hmin har dawn lo a chhuang anga ti hianin rei lo a a telh zat tur pawh hi a fix thlap mai a maw. Ka pama lian i tha maw? In fiam thei em tunlai teh. An daih bik lo an ni pawh. Kan chhunzawm leh ang ka nu biak hian hei bawng lei an en anga a duh ang thlap. Lawi lei ang ti a. E lawi an talh ngai lo tah han ah. Lawi sa ka lei duh ti mah la maw? Tap tap in ka lei duh ti mah la lawi sa chu awm hauh lo. Maw? Ka ti chu bawm. Sap thei hnah nen hian eng nge? E sap thei hnah nen pawh tui lutuk a hmui pawh. Lei te chu a tui dawn a mi? Tui tho e, a bei pawn a tui a, a chhum tawp pawn a kan pawn a theih vek alawm. Lei te chu kei chu Eino nen hian tui ka ti. Kha a chhungah pawh khan la en rawh kha a check var check no te a ir a ti a thin a tam mai umm a khai kho chawp hian min dawr zo dawn ang ka nu biak hi umm tian en tak tak teh se Pathian tih damna changa hei hmel tha vuah mai le. A mak ter a. Ka pama lian hian a veng ka lo ven pui ang ka pama lian. Nge i sathluak te hi min rawn pek tawh lo a. Ye sathluak hi dam lo tan min chah a chu vang ania vawiin. Mala i pama lian tan hian ka duh thin a. Rawn la ken ngei ngei ang cho bawng thluak pawh. Umm. Umm ani aw ka nu biak chhun tha ule. Umm. Awle kan aw ka nu biakin min dawr a bawng lei leh check. Hei an awmna hi Samiau sikul kawm chhak chiah a ni ta maw? Tisawn kawng a tlang zel a Samiau kawngpui kha va ni ang. UPC biakin Samiau a ni a aw ka nu biak hi te in bul te kha a ni a hei. Ka pu Liana te inah kan leng ang ka pi te thian dun hi Eng thu nge an lo sawi a aw an nula lai an vang lai te an ngai dawn si a an lo Sipai ang em a kan Chuti maw silai ka king miah lo ni aw min hlau suh pi e ka pi ngur i nia ka pi Pi Mawi Pi Mawi e Ka hming pum chu Thangmawi Pi Thangmawi maw Aw Ziranu ka ni Ziranu e A fapa zu e sia awm chhiarruma Aw aw a nih chu In la nalh dun khawp mai a, in nula lai hianin e ka pi ka pi ngur hi ka khawi khaw chhuak ngei nih kha. Khuang phah. Khuang. Khuang phah. Khuang phah. Mizoram. Aw Mizoram khuang phah. Chuan ka pi mawi teh kha. Kei khemi Hualngo ram Saek khua. Saek tiraw. Aw kan pa hi Siallam. Siallam. Kan pa hi sipai pension. Lal deuh mai CSM tiraw pension a nia a thi tawh a chuan a fapa Thanzira hoin hetan awm a a fapa Thanzira chu sorkar hnathawk a nia enge a thawh kha ran doctor a nia chuan pakhat chu a fanu Zoesia pakhat a awm bawk a a fapa a awm bawk a. E chu chawhmeh te in rawn lei sak chuan hei an ha pawh la tha dun a an la thei thei dawn a ni tak tak a in nula lai hi maw han hmuh phak ve chauh ka chak a in hmel that in hmel fang a dik a ka pi te pahnih. Kei chu ka fapa hi Liantin Thanga nia Iowa a awm a maw? US ah chuan. E aw a nih chu. A thu dang khan sawi daih a, in nula lai kan zawt leng chau. Khawkhat nula hmeltha i hei ka pu ten an rawn thur chhuah ve ve chauh in nih ka ring a. A nia. In vanglai te a ngaihawm tawh lam lam ang em tun kan ram buai nei hian tiraw. Ngaihawm e, kan vanglai thlalak te chu kan en kan en tawh mawle. Tunah te chuan kan in ang tawh bawk si lo. A in la tha nia. Hei chawhmeh te ka in dawr dawn a kan khaw tlai palh ang. Aw e ka pi ngur i nge in nula lai lak zawk ang ka pi mawi. Tunge lak zawk? Lak ve ve. In lak ve. Tunge in leng nei tam thei zawk? Hman ang lai chuanin kan inrim nasa lutuk a, sawisel pawh a ni lo a. Mawng pawh in hung hman nan pakhatin tui a ha la in suah kha chuanin suah vek an ngai dawn sia mai zial pawh tiraw. Lehkha zial te lo zial rawh an te kan zial a maw. Aw. Keini kan in hi pa ho nen tlangval ho nen a khat in zan tin an rawn leng a maw. Khang lai chu chuan khawn var tak ngial pawh kan nei si lo. Tap ah thing kan tuah a kha mi eng kha nia. Thingpui sen lah hi an duh ve viau a, a dang tui kha chu engmah in a hun lo. Thingpui sen kha an in kuar kuar a. Tlangval ho nen keini kan inkhat in kan awm. E a nih chu. A mei eng lah awm si lo tap kha thing kha. Thing aw thing in tuah a eng ah khanin in a nuam dawn a hun lai chuan a nuam ve viau tho ang. Nuam ve. Tu dang in ngai bik dawn lo turu. Engmah kan ngai lo zawng lo a aia nuam kha awm tih pawh kan hre lo. Nuam kan lo ti lutuk a ni. Ka lawm te ho in maw kan rawn rin ve che a, biak pawh min be chuang lo i ngawi reng a, pa ho ti ti kan ngaithla a, kan lo leng leh ang a, min biak miah lo chu lawm atangin kan ban tawh. Lawm atang. Hmanang lai kan inbem te chu kan pa ten kan nu kan pa ten an kawm a keini kan kawm ve ngai ni a, lah kan kai a tikhan maw. Lai anga han in eng lo pawh kha awm Lawm lawm hun lai te kha nuam ang a maw tian. Kan nu kan pa ten an lo kawm a keini chu lah kan kai a maw a mut te kan mut sam a hetiang vel mai tih kha mawle. E kha inkawm leh ruk a ti tlai ang cho kan bye bye phawt ang ni dang kan hmu leh dawn nia bye bye u le ale. Aw hei tuin chu ka numa thlani nen kan tawk a dawnfawh te lo lei lian ang reng khawp mai in dam tawh rawh nu. Kan dam. Kan hmu khat tawh hle mai. Hei ngaihawm lutuk e. Aw tun enge i bazar? Aw ka bazar hawng kan lan siau zawk a ni. Aw ila nula ila i hmel that ngai ila tha reng ha. Ka lawm e. Aw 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 ani ka kalsan dawn che hei. Awle. Aw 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 ale. Hei ka pu lian chung nunga te in kha a ni ta maw? Tichuanin piah lawkah sawnin kawngpui a awm a. Ni chiah thlaih ni chiah taih thler thla kha a ni ta. Lam hi sa miauh ka tih kha. Pizza tawn i te in te nia Mister Jean lai kawngpui zu sutna tak saw a ni ta. Umm. BSL Electronic tihna awm nasa awm a hruai te in kha a ni ta maw? Kawngpui ka phiat dawn a ni. Phiat tih chu pal tlang dawn tihna a nia hei ka phiat ta aw. Ka pamawng te in ka nu mawi te in a nia saw lamah helam pawh hi sa miauh vek a la ni a hei nu nui te dawr kuhva kuhva tui em em zawrhna dawr a nia chuan ka nu sap hi awm lo a nia. Ka nu zo i te inah ka va kal ang e. Helam hi Yakuat zawngah chuan town zala Yakuat a ni tawh ka ring umm thil zal ru aw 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 hei ka nu zo te in ka thleng ta thing thing ai lah chu tun ang hunah te heng tiang a tha te in la nei a. Thing uk a ni lo ami? Foreign ata Foreign ata hi ami bel khat chauh pawh hi thla khat tuah vel a nih dawn ni. Umm thing ai a vang tawh nan tun chu hei thing ai pawh a lo hun ve leh tan a. Umm hei ka nutei pawh in tlan chhe tur ni lo vawiin chu e hei thiani pawh a lo awm reng mai. Puan thui aw a ir te nih kha umm ka in dawr zel ang umm e ka nu hriat te ar hi hei mu koh ar kha mi nau hriat umm a nu veng ve an ti pa ve khawp mai a siak pawh a a sei a kawm a kawm viau mai le umm hei video lak. Video lak hre ve aniang mi en ve nasa mai. Aww. E aw chu ti maw a va fing ve. Saw lamah parva pawh a awm a. An hmuhnawm hle mai an zui ve. Nia. Ani chu. Umm. Hei ka nu hriat te hi satawm an ni pha chiah chiah a thlang saw biakin biakin khu a sang khawp mai Wesleyan biakin. Ania a chhakah APC biakin te a awm a ka chawhmeh hnawn thlak nan nia tin an in chhak lawkah sawn motor te bike silfaina an nei bawk a in duh chuan in silfai reng thei ang a thar ang hlakin a rawn sil chak ang chau umm hei chawhmeh ka indawr dawn a in lo thlir zel dawn nia pui viau ang umm e partei pawh hei satawm nula fel kohhran leh khawtlang a inhmang inah pawh tangkai bawk ei siam thiam aw chuti maw a pawi chuang lo kohhran an hman te chuan a tawk tho lo hei khawi lam zawng tang he parte a va no nalh ve thil hi hun lai te te hian a tui khawp mai. Nia. Partei chu ka rawn ti lang ngun tawh a in Kan ti lang tawh lo te. Kan ti lang tawh lo mai ang aw aw aw. Hei partei te thatawm hi Uma Huma te. Pu Ramhluna Famta a fate in kha nia Tahan bazar ah damdawi an zuar a. Hello thlirtu zawng zawng te SC Valpuia channel kaltlangin USA Indiana atangin chibai ka buk a cheu. Valpuia'n a video a USA awmte tana zel theihna number a tar kha aw ka number a ni a, Hmingthangliana tih kha keimah ka ni, hminga ka ni a, USA awmte tana bikin kan chhungte Tahan a awmte, Tahan leh a chhehvel khua awmte. Chawhmeh kan lei sak duh a nih chuan i dollar tlem te cheng sawm, 15, 20 vel te khan Tahan-ah sabuk, buk khat buk hnih buk thum kha a lei theih daih a ni. A pawisa zawnga kan inthawn dawn chuanin a tlem tham a, thawn kha kan lehtlin loh thin a ni. Chuvang chuanin hetah cheng sawm vel te dollar in lo thun khan maw sawtah inchhungte, inthiante tlai takin sa in khilai thei a ni tih kha aw a rawn puang nawn leh a ni. Hei Valpuia hian theih tawpin Tahanah sa a sem kual thin a, a niin a lo deliver char char a. Tin, in sa lei sak te kha Valpuia'n a pe lai ngei kha video in duh phawt chuan a cover thei reng bawk a ni. Tin, in hmel in lo ti lang ve duh nih pawhin in thlalak emaw in video clip tawi te kha a video ah khanin a lo ti lang tel thei nghal bawk a ni. Chuvang chuan a remchang em em mai a, amaherawh chu in inti lang ve duh kher lo a nih pawn kha kha chu in inbiak rem dan ni sela in thu a ni a, in ti lang duh kher a nih pawnin a tih lan thei a, a va pek a te pawh a pe lai ngei kha video in lo en let thei a ni, he channel kal tlang hianin in lo en let leh zel thei a ni tih kha aw ka rawn sawi duh a. Chuvang chuanin kan chhungte pawisa ih han thawn tur chuanin ih han thawn tur teh chiam kha ih kan nei tam bik thin lo va. Amaherawh chu sa vawi hnih khat han khilai ang chi kha chu ah kan ti ve thei hlawm a ni maw a tam lo. Dollar cheng sawm atanga ah 20 inkar vel khan ih sa kham hnawkin kan chhungte kan khilai thei a ni. Chu chu ah a cheng sawm 20 bawr vel kha han inthawn tur kha chuanin A leh nawm loh thin a ni. USA awm te chuan kan hre vek ang chu chu. Mahse kha kha sa a kan chan tir dawn chuanin awlsam te khan hetah min lo zel keuh anga Valpuia'n a sa zawngin tah hanah a lo pe mai dawn a ni. Chuvang chuanin in tan thil remchang ka rawn chhawp chhuak a ni. Chuvang chuanin rawn zel chur chur rawh u. Helaiah number zawnga kan chhu duh nih pawn a thei a, helamah hian kan scan mai duh nih pawn hei QR code ka rawn dah a. Hemi kal tlang hianin keimah min rawn zel mai ang a, tin sabuk zat nge in pek duh a, a kaw chhung lam nge, a lu lam sa nge, vawk sa nge, bawng sa nge, a ti nge, a ruh nge, a ir nge maw, a kam bawl nge, a engkim kha Valpuia te nen in inbia ang a, chuanin chu chu dollar in engzat tur nge in han inti ang a, chu dollar chu ka hnenah khanin in rawn thun keuh mai dawn a ni tih kha aw thil remchang kan lo chhawp chhuak a ni. Min lo hre lo te in awm takin mi tam tak pawhin in hei min lo zel tawh a, an zawng chhang khawp a nia, chuvang chuanin a rin tlak e. Inchhungte sa in khilai duh chuanin in rawn zel keuh mai dawn a ni tih kha USA atang ka rawn puang ve a nih chu. Tin, Tahan chauh a ni lo a, a chheh vel khua te pawh an kal zel thei a, an deliver zel thei a ni tih kha ni bawk rawh se. Tin, SC Valpuia hi kan mark paneih chhun leh kan mark parang ka chak a ni a, an nu hi a nupui hi ka farnu ka chhang chiah a ni a, kan farnu neih chhun a ni a, Valpuia hi kan farnu neih chhun pasal a ni a, kan mark paneih chhun a ni tihna a nih chu. A tlawm ngai khawp mai a, a fel a, a inpe zo em em mai a, ama zarah hei Tahan la hmu ngai lo te pawn leh Tahan chhuahsanna rei tawh ram danga awm ten ama zarah Tahan leh a chheh vel te kan lo hmu ve thin a, a chungah pawh hianin lawmthu kan sawi ve nghal ni rawh se. A channel hi lo subscribe ila, lo like ila, lo share zel ang u. Thian dang te pawh kha lo inhrilh zau zel ang u, mit a tlei, beng a tlei thin. Tin, chhungte sakhi lai duh tanah khanin a remchang em em mai bawk a, inchhungte leh inchhungte awmna te pawh kha a hmuh nghal zel thei a ni a video atang hian tih kha ni rawh se. In zavai chungah kan lawm e. Umm a pui ho in kawl bahra hna an ei a ni. Nute an heh khawp mai a, a pui pawh a cher ve duk tawh mai. Umm vawk te ho kha kan hre reng cheu nia aw sawi angin kalkawng te tlang chuanin a hun te ah kha inthawn dawn nia tun chu hei kar hnih kar hnih leh ninga chauh an la ni a ni 20 an la lut chiah lo a naktukah ni 20 an lut ang. Vawiin hi February ni 27 zir tawp a ni a maw? Tihian ruai an then nih hi. Aw hei chhang kan lei lawk ang e. Da mauh li mai a chhang chhang nupa tih a ni a. Hei a phel saw ti sawn an kang hmin a. Lehlam lehlam in an belh bawm dawn a ni. Umm tikhanin an tuah rem em em a an kawp rem a tikhan aw. Pum khata chang zaih mai tikhan tui em em mai a ni. Hei hi panga sang khat a nih hi maw? Hera ba mo lo khaw leh mah. Mo si chaw hei pawh hi tui khawp mai. Umm tichuan hei a chhungah ung tih a awm a coconut hei pawh hi tui. Umm eh hei sathau mauh kan tia hei vawk thau nen ang a hei a sen lai hi a ti helam a var hi a thau. Hian an fel khawp mai hei an kang tui a ni an lei nghal chur chur zel mai a EFC biakin thler thla a nia Pu Mawngwe te petrol zawrhna te kha a ni ta maw. Hei te tei te nupa pawhin fel khawp mai a damdawi chi hrang hrang an zuar a ti hian chakna chi damna chi hlir an nei a ni one light ti pawh hian sawi ila tun hma video chhuahna one light pawm ang mi te kawt thler thla kha ni maw helai kawng hi a luna a tawt a ka baw lam khampat zo hmun tamu lam tlan motor inghah khawm na a ni hei tah han a group a ni a kan chhuk thlak zel chuan Methodist Vengpui biakin te UPC te aw khetet video tun hma an chhuahna thler thla kha a ni pawimawh khawp mai helai kawng hi umm motor pawh nghak tam khawp mai ti hianin kawng hi a te mah mah tawh a kawngpui lam an zawh ngam loh avangin duty an awm avangin helai te hi ti hian a chep a chep hian an hnawm aw a tha ngai ang thil zel dawn nia aw tun hi tah han bazar thlang lamah ka awm a hei a tlai ve hret tawh a Pi Melody singer Pu Lalnunsanga te inpui kha nia umm in an nei tha khawp mai. A pa pu van mawi a. Umm. Bu bu. Sam mehna lu mehna dawrah kan leng lut lawk ang a hei. Tlangval vah ka duh sia. Yan nei pan chawt mai ang. Ka sam a sei tawh em mai ka zuah mai dawn nge ka tia yan nei pawh Aw chaw te ei tam e la ei lo maw yan nei a sam tia lu an meh tir chuanin nu ber hian min lo hei haw leng a khawi lam tlangval nge rawn leng a ti leng a maw Sam meh tih nge dik ang lu meh tih yan ei. Ni sam hi kan met a tawh mahse lu met te khan tia a a eng pawh ni se kan hriat thiam theih chuan tawk ah ngai la tawh tun hi lu met man engzah nge hinai tun hi kei chu kei chuan sang thum chu ka la la maw chu sang li ten la tua e aw tikai an awm tawh mi aw sang thum i la tia tichuan hei kum a thar a engtinge rawngbawltu te leh Kum upa vel te kha. Aw, rawngbawltu te chu ka free sak zel maw? I la free sak tho maw? I va ti tha em em ve. Aw, i free free te chuanin hei dawr luah man la to awm sia i loss em lo ang chu maw? Chian zara hei khawp chu kan hmu ve ang. Umm, e thil tha tih kha Pathian malsawm dawn na nia tak tak ah maw? Hian nei hi Kum kum rei taka met tawh a chutiangin chutiang chuanin a lo kalpui tawh thin a rawngbawltute kum upa lam te pawh a free sak thin a Pathian zarah Pathianin hei a thawh sen loh khawp zawkin tiang aw zing khawvar atangin tlai thim dawn hei infiam te duh ve thin a chang chuanin infiam hman loh khawpin bei char char zel a. Kei pawh a aw lai tak mi chaw ei lai takin ka pan a e a la awm tho mai a chaw pawh kan ei tlai tir leh dawn ni kei pawh i ka lu ka meh tir dawn a umm tlangval a la ni mai thei a ni aw nula tan te pawh khan tiang a tlangval fel beisei tur la awm aw beisei a tha ka ti ngei ngei sawi piap piap mai tur tawh beisei tur awm tawh lo chuan awm tawh lo tih kha tha. A nih chu lawm a nih chu aw. Thenkhat te kha amah uar tu te kha in lo tuar na palh ange. Sava thlawk lai la ni hi. Nula ang deuh in sava thlawk lai nula khan in perh thlak theih chuan in a la awl a nih chu. A hna te ka tih ang lo rei palh ang hemi zuah ka met ve dawn sia. Ti tha khawp mai a bulah awm hi chu fiamthu te nuam a nei nei hian kan fiam tlang rei ve a kan la infiam reng a badminton lam hi kum a upat tawh chhung an bei ve tuk tak a thlan an tih chhuah hi ngai a zingah mahni hna pawimawh thaw ngai a Pathian zara hi kei pawh. Duhsak tu ka nei zel a foreign atang te tin khua awm nu leh pa te pawn hei nitin vak ka nih vang hian vahna tur te hi a har em em a thil man a har nen marawh chu ih a zo ve thei zel a ka lawm thin lutuk a nia umm engpawh ni se ti kha ni phawt mai rawh se ka video te. A tir atanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm a nia. Tichuan ih like leh subscribe kha aw la ti lo kha in a tam a nia ka video in lo en chuan ka kha min theihnghilh sak su aw. Bye bye ule.